Pathian thu thianghlim ngaihthlak chhunzawm ilangin Exodus bung hnih chang ruk atangin chang riat thlengin Exodus bung hnih chang ruk atangin chang riat thlengin Tin, a han hawn chuan naute chu a hmu ta a, tin, ngaite nausen chu a tap ta a. Tin, a khawngaih ta em em a, Hei, Hebrai fa a nih hi le, a ti a. Tichuan, a farnu chuan Faro-a fanu hnenah chuan, He naute awmsaktu tur che Hebrai hmeichhia nau awmtu ka kohsak ang che chu, a ti a. Tin, Faroa fanu chuan a hnenah, Kal rawh, a ti a. Tin, nula chu a kal a, chu nausen nu chu a va ko ta a. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le zan ina kan thupui zir ho tur chu Hebrai nau awm thiam tih a ni ang. Ka thusawi tur hi ka huphurh ve khawp mai. Hebrai nau awm thiam tih hi ka rawn thlang a. Hei ti hian kan sawi anga He Chaltlang Kohhran a ka thluk kha dik em? Chaltlang Kohhran kan rawn luh hma chiah hian Khawhai Vengsangah Crusade kar khat chhung kan nei a. Kan han thleng phat kha thawhtan zanah kan thleng a, thawhtan zan tila tlaiah kan thleng a. Tichuan chawhlui te kan kil ho a upa te nen min han kawm ta a ni. Team speaker leh team ho kha pastor an ding a, introduction te an nei a upa ho kha tah chuan ti hian a sawi ta a ni an pastor chuan chu chuan ka rilru khawih deuh riau a. Revival hi ka ngaina vak lo a ti. Speaker ho pawh hian mi han chawh thaw a, han chawh phur, emotional feeling ringawt maiin han buaipui ni te hian ka hria a, tul pawh hi ka ti lo khawp mai a, kan harh vak vak a, kan inti phur vak vak te pawh hi a thatna leh tulna pawh hi ka hre lo va. Tichuan kan upa te phei hi chu upa te chu lam lam tur pawh ni lo ka ti thin a. A ti a. Mahse hri a lo leng a, kum hnih chhung vel kan han inkhawm thei lo va, inkhawm lo laklawh chu nuam kan lo ti ta phian mai a. Rawngbawltu thleng pawhin kan thlarau lam nun hi a lo ngui a, a lo chau ta a. Kohhrana rawngbawltu tha tak pawh inkhawm leh theih an han tih chiah pawh khan kan pei lo zo va, kan chak lo zo a ni tih hi a lo lang chhuak ta a. Bial chu kan han enkawl zel a ti khan inkhawm leh theih an nih takah hian inkhawm tur pawh kan han inhmu zo tha thum lo kan hmuh hian revival pawimawh zia ka thinlungah a lo thleng ta a. Emotional feeling mai mai a ka ngaih kha thlarau lam thil a lo ni tih hi ka pawm ta tlat mai a. Chuvangin Harhna hi kan lo va han mamawh em? Tih hi ka thinlungah a awm a ni, a ti a. Chu chuan ka rilru hi khawih thar riau mai a. Hebrai nau awm thiam tih ka rawn thlan chhan pawh hi unau te u. Mosia kha Aigupta ah khan lal Fanu khan a hawn ta ni tiro a chanchin chu kan hre vek ang a, a tu leh kan sawi chho bawk ang a. Khatah khan Miriami khan enge a chungah lo thleng ang aw tih kha a lo en reng mai a, Nile luipui an thuh rukna hmunah khan. Chutah chuan Faro fanu inbual khan an hawng ta a, Tichuan lal inah chuan a hruai a, a fapa ah a vuah ta a ni. Chutah tak mai chuan a ni. Miriami khan Mosia chunga enge lo thleng ang aw tia lo en thlatu khan Lal fanu hnenah chuan ka pi, Hebrai nau awm thiam ka zawn sak ang che aw tia kal rawh ti a ni. Tichuan ama nu dik tak kha Mosia Aigupta lal ina sei lian tur kha a hringtu dik tak a nu kha a va koh sak ta a. A nu enkawlna hnuaiah chuan a lo sei lian ta a ni. A rilruah hian chu chu a awm reng mai a. He khawvel Aigupta ramah hian Hebrai mi nauawm thiam thlarau thianghlim kan mamawh a. Huanauto chu chu ni zanin a ka sawi duh taka chu chu thlarau thianghlim hnathawh aw thlarau lama min awm tleina hmanrua harhna chu kan dah hniam tel tel a. Tunah hian kan ram hi nuhrawn tlanbopui vang vang ang hian ka thinlungah awm tlat mai. Ka sawi a mak em? Mosia hi van duai hrim hrim ka tia lal thin ur lai takin an piang a. Lalin Hebrai mi tu pawh thah tur nau piang thar mipa fa chu Hebrai mi tu pawh thah zel tur a ti lai takin a nun a lo pai a. Thi tur hian engmah tihsual hran a ngai tawh lo. Ruk ruk pawh nihna takah chuan a ngai tawh lo va, tual thah pawh ngai tawh lo. A nihna kha lal thin urna piang a nih avangin, lal hmelma a nih avangin a nihna kha thihpui tham a ni a. Tichuan a lo piang pawh thi tur kha a ni tawp mai a. Mahse mak tak maiin lalin atanga Faro fanu lo kal khan chu nausen chu, Bawm chhung an dah chu hawng ta a, Hebrai puan kha a paih sak a, lal puanin a tuam a, tichuan lalina chuan a hruai chho ta a, lal fapa ah a vuah ta a ni. Hei hi chhandamna thuruk inthup thuk tak awmin ka hria a, kan sawi kar thla leh lawk ange. Mosia ang hian keini pawh bawhchhiatna zawnah chuan lal thinurna fate kan ni a. Tualthat lo mah la, rukru lo mah la, a dam a thlah sualah lal thinurna in kan piang a, ka nun sualin mi pai a, ngaite khawlohna din ka ni tih a ni. Chuvangin fel famkima inngai pawh Pathian mit hmuah chuan hmelma chatuan a hrem tur kan ni a, Lal thinurna fate kan ni a, mahse Pathian Fapa Krista Isua chu he khawvel tuifinriat zau a kan boral tur hi van atanga rawn kalin min rawn sual kharkhip chu min hawnsak ta a. Thihna puan chu min paihsak a, lal puanin min tuam a, van hmunah te khian ama hnenah min thut tir ta, lal fa kan lo ni ta a ni. Mahse chu van mi chu he khawvelah hian kan cheng a, Mosia Hebrai mi ni chunga Aigupta rama cheng ang khan Hebrai mi nauawm thiam chu a lo mamawh ta a ni. He khawvel Aigupta ramah hian ringtute hian Hebrai mi nauawm thiam kan mamawh a. Tichuan Mosia pawh a hringtu nge a nu hnute hlek phakah a nu hnute hne phakin a nu in a rawn kal chilh ang khan Lalpan keini van mite hi Thlarau lam hnute kan hnek theihna turin Thlarau Thianghlim min pe ta a ni. Mahse chu Thlarau Thianghlim min pek chu a hnathawh dan revival kan tih te chuan hnute tui chu kan lo iai ta em em a. Kha kan pastor thil sawi kha thu tak ni hian ka hria a, zaninah hian ka thinlunga thlawh dan tak tak phei chu ka sawi chhuak tha ngam meuh lo. A chhan chu kan nihna dik tak pawh ni se, a tute ka deng a mawng deuhin rawng hi ka ser hma lutuk anga ka inpaih chi kawt zo anga rawng thlangtu hi ka kawt der mai anga tih te hi ka hlak a maw? Eng chungchangah maw? Aw Kohhranah hian a hnar kaitu leh A fing deuh chin te, a Bible zir chhuak sang sang leh a pawimawh chin hi chuan harhna chu duh mah ila, harhna chan kher hi chu kan duh lo zel a. Chuvang chuan a nia Hebrai mi nauawm thiam, Thlarau Thianghlimin min hruaina hnute tui harhna chu kan rap bet tial tial a, kha pastor kha inpuang a ka lawm khawp a, khatiang rilru pu kha kan chhuak tam tial tial a, Kohhran kan enkawl kawngah pawh upa min han thlan chat chinah chuan Helaia thi beh lo lam anga zuk lam te chu tih chi ah hian kan ngai tawh lo va, aw Hebrai nau awm thiam hi, aw nau duh tak te u, a hnute tui hi kan duh lo va, nu hrawn hian min tlan bo pui a ni. Chhawna bawra za thawnthu te ka rilru a awm a ni. Inhre ngai em chhawna bawra za? Mizo thawnthu hi a mak em em a, Kristian a lo luh hma daih atanga kan thawnthu neih ni si hi ringtute hlim thla tur hi ni thinin ka hria. Chhawna bawra za chu maw Rairahtea fa a nia. Rairahtea chu fahrah a nia. Tichuan Bahnukte kha nei a ti rawh, tawi zawin kan sawi ang a, rulpui hnen atangin bahnukte kha a nei a, chu bahnukte hmang chuan engkim hi ti thei a, tichuan lal fanu te kha nei ta hial a, mahse nakinah chuan a bahnukte chu rulpui chuan a kawl hawh tir ni vang khan a rawn la leh ta a. Chuta rawn lak leh chinah chuan Rairah te chu lo re thei leh ta em em a, chuvang chuan a nupui lal fanu kha a tlan bo pui a lo ngai ta nih kha. Tichuan a nupui a tlan bo pui chu a rai puar nasa em em mai a, a tui a lo hal ta ram palai lengah. Tichuan nau chu vei ta. An hring kha a thisen chhuak nen tui hal lutuk kha Rairah te chuan tui a zuk chawi dawn a, lui a zuk thleng a, kawr pawl ha ho in an lo man daih mai. A lo haw thei si lo. A nau a nau sen pianghlim chu puak puanah khan a mut a thisen bual nuaih khan tui chu zuk in ta nih chu chu nu chuan A inhlanin vancung nula ten Nausen chu mal an lo sawm a, i nu a lo haw leh hunah vancung nula ten mal min sawm a, lo ti rawh aw. Puakpuan kha tuiah chiah se, hmalam pawn tial tial, hnunglam thuk tial tial ti se, lui in dai kai thei ang. Min ti nui lo la, min ti tap suh. Ka nuih chuan rangkachak ka phuh chhuak dawn a, ka ṭah chuan rangkachak mittui ka mitah a lo luang dawn, lo ti rawh. A ti a, van chung nula te khan a nu hnenah khan a lo sawi ta a ni. Tichuan tawi zawkin kan sawi anga ral lehlam an kai ta a, hmeithai inah an thleng ta a ni. Kha nau tha chunglam malsawmna dawng nau tha kha a va mikhualna hmunah khan a nu kha feh thin a ti khan. Tichuan. An va mikhual nan nu khan a lo awm thin a ni. Lo ti tap lo la, lo ti nui suh a tih ziah vang khan vawi khat chu a lo ti tap a, a lo ti nui thin a. A ṭahin a mittui a rangkachak mittui a lo luang chhuak a, a nuin rangkachak a phuh chhuak a, E nau ṭha, nau ṭha a ti a, a tlan bopui vang vang mai a. Aw chunglamin a malsawmna an pek nau tha kha nuhrawnin a tlan bopui a, a tlan bopuitu kha nuhrawn tih hre si lo va, chu nuhrawn hnute tui hne chuan a lo sei lian a, a lo ropui ta em em a. A nu tak chuan a rawn zawng zel a, a nu tak tih hre der si lo. Chhuat daia a mut tir a, a ni Lalkhuma a nu hrawn bulah a mu a, aw kha thawnthu ka va han ngaihnawm tak e aw ti rawh. Sakawr thlaki sen te kha a nei a, a thlakawr thlaki sen khan vawikhat chu a tawng thei maw thlakawr sakawr thlaki sen kha. A fa naute in a hnute rawn hne tur ning lutuk a lo khap ve kha, Khawi, ngawi rawh, thil ka hrilh ang che. Kan pu ber Chhawna Bawraza lal pawn a nu tak a hre lo a nia. An ti ta zauh kha lo hre ta nih chu a sakawr thla khi sen tawng ri kha. Tunge nu tak zawn a duh ta tlat mai a, an hnute tui a sawr tir ta a ni. Hetah khan a ni hetah a ding a, tichuan nu tak chuan a rawn sawr a kawi zuai zuai a, ka a lut a. Amah tlanbopuitu nuhrawn khan a rawn sawr ve a, ngil taka kal sin a kawi ta tlat mai a. Tichuan nu tak a hai chu kuah ta a. Amah tlanbopuitu nuhrawn chu bung thumah a chhuah ta tih thawnthu hi kan nei a maw? Aw naute u chung lamin a mal an sawm chu Zofa te hi kan ni a, aw vanin mal min sawm a, ti tak takah chuan hman a hren pereng siap suap leh hnukhal nena milula hnam thingbul lungbul bia a tlang hlau, sih hlau, thing lubul hlau, luru ro hlau, hlau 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 vek kha khua an tin te hian a kawn tha lai ber chu ramhuai liam kawnah an zuah zel an ti. Ramhuai hlau reng reng khan an khawsa a, vawk an vul leh an vawk lian ber chu vawk pasut nghak chu ramhuai chan a ni mai. An chhungkua na lo awm se, ramhuai nena inthawi nan, ramhuai tih lungawi nan vawk pasut nghak chu an zuah tlat. Arpa chiar khuan lian ber pawh ramhuaiin a ngen hunah an fate lo dam lo ta se, ramhuai tih lungawi nan an ar vulh lian ber kha an talh ngam lo reng, an zuah char char thin an ti. In an sak leh duhna lai laiah tukverh an hawng ngam lo va, Buaithlak lutuk, buaithlak lutuk an nun kha hmeichhia tan ngat phei chuan chanchin tha hi ropui a nia. Huanautu kan Mizo nun lui zawng zawng kha Rairate ang kan nih lai khan Lalpa chuan van atangin mal min rawn sawm a, Ezekiel a pung 60 en rawh, thisen ah awm mah la nung rawh ka ti che a ni. Hei Ezekiel a bung 60 te hi aw en deuh ka sawi rei lutuk ang tih ka hlau lutuk a engtin nge maw kan tih dawn le aw zanin chu maw a ka pai teuh mai hetiang lampang hi Ezekiel a bung 60 ah khan Israel hnena Pathian thusawi chu i lo chhuahna chu hit mi i pa Amor mi i nu hit mi a ni a thlahtu ah chhuan tur i nei lo i pianhlimin i lai hruiah a ni lo va tam laka paih chhuah i ni a thisen a tal talin ka hmu che a Nimahsela thisen ah awm mah la nung rawh ka ti che a, aw ram thil ku mumangin ka ti thang lian che a, ka bual fai che a, i lu ah lal lukhum, i nghawng ah rang ka chak thi, i hnar ah hnar vuah, aw lal fanu angin ka chei bawl che a, i hnute lo um a khua i lo mawi a, nimahsela i mawina zawng zawng te chu i hur phah a, aw min phatsan ta, min uiresan ta tih hi Lalpa thuchhuak a ni, Israel ang mai kha kan niin ka hria a, aw nau duh tak te u, hei helaia tam lakah paih chhuah te chu daipawnah tihna a ni a. Tichuan, Israel hi maw nu leh pa kar dik taka piang ni lo chu sawn kan tih ang hi a an che dawng an ni a, daipawna an paih thin a, an hrin ang ang khan bawmah an dah an paih tawp a, ramsa ten an rawn ei mai thin a, an thisen an pianhlim a bual nuaitu ah khan an tal hlum mai thin a. Chu chu fahrah dinhmun a ni. Chu chu Lalpan i dinhmun hi ni a, fahrah ang mai hi ni a, mahse thisenah i tal i tal ka hmu a, ka khawngaih che a, khawngaihna avangin ka la chhuak che a, mahse min phatsan ta. Kanaan ramah khan Pathian an phatsan a, chu thu chu Ezekiel-an a rawn sawi ta. Kan ram nen hian ka ngaihtuah thin a, chhawna bawra za thawn thu te kha engte u ka ti nuai mai zanin chu. Mahse in ham khawm thiam em em ang Pathian Thlarau Thianghlim zarah. Van khian mal min sawm a, nu tak. hnute tui Thlarau Thianghlim chuan min chawm a, kan ram kan harh mup mup a, kan lam a, khuangpui nen khuangte nen kan chih chawm a ti ro. Aw van nuam tak em! Amaherawhchu chaw harhna nuhrawn hnute tui dik tak mai chu tunah chuan kan rap bet ta tial tial a, kan dah te tial tial a, kan changkan san a, aw nuhrawnin a tlan bo pui ang mai khan nu tak chuan min rawn um mahse kan hre si lo va, nuhrawn zawk nen hian lalna nen thuneihna nen changkanna nen kan lo Pathian kan bosan zo ta. Kan biakinn te chu ropui na rawh e, kan thawhlawm a tling khawm hnem e, amaherawh chu unautu harna chang tak tak tur chuan kan inphal tawh lo, a sang lo tlat alawm. Kan zirsan deuh leh inhmuam up tur emaw kan tia, dinhmun kan luahsan deuh leh harna chang tak tak tur chuan kan inphal chiah lo va, heta a nawi deuh chan tawkah kan ngai a, aw zep tha te ka lo en teh mawle, roreltute bungsawm pakhatah khan zep tha mi huaisen hmelma laka chhanhimtu tur kha Chhanhim thintu kha nang nawh chi zuar fa i ni. Ro chan i nei ve lo ang tiin an hnawt chhuak a nih kha. Aw nautu, nawh chi zuar fa angin an ngai an hmusit a nih kha. He harna hi nawh chi zuar fa angah kan ngai a maw? Kan chang tak tak duh tawh lo tunah chuan. Kan changkan san zel tawh a, kan kalsan titi zel tawh a. Aw nau duh tak teu, Lalpan hei hi Goliatha vawm tluk nana vir vawm tlawm tak min pek chu a ni. Khawvel changkanna te nen hian Goliatha kan han hmachhawn thin a. Lukhum chhah pui pui te, fei lian pui pui te, eng nge ni dar ngal zem leh awmphaw leh a khandai rit pui pui te nen hian Goliath ai kan bei thei lo va, thlarau mite hian he ralthuam khawvel ropui nei chu kan kalpui zo lo. Aw revival Harna Thlarau Thianghlim hnute tui vir vawm hi Lalpan hman zel a duh. Kohhran hian har nei a mamawh reng dawn. Chuvang chuan tun hrilengah pawh hian chu harna chuan engtir kan tiang kan lo Aw zia chu lo lang leh ta. Kha pastor khan min chawk tho tak zet a ni. Unautu thil hniam te a kan ngaih hi Lalpa chuan khawvel tih ro thil ropui te chu thlang lovin thil a te chu thlang a. Chak te chu thlang loin chak lo te chu a thlang a, thil awm lo te nen lam, thil hmuhsit awm te chu a hmang thin a. Aw nautu thlarau lam hnute tui hi i iai lo ang u, i harh thar leh ang u hmiang. Chu chu kan ramin a kan dampui tur hi a ni a. Kohhran hi harh thar naina din chu ni lova, harhna hmanga Lalpan a chawm kan ni. Engati nge Wales ram te khu an harh ngai tawh kan tih chuan an kal phung a dik lo ka ti duh a. Mipuiin chanvo an nei ve lo alawm. He laiah chairman a a pastor chin bak kha chuan mipuiin tih tur nei ve hek lo. Khawng tawkin an ding a, an thusawi tur te chu an ziak sa a, tawngtai tur pawh an ziak sa a, tikhan biakin an va kal a, hlasak tur an tih pawn tih tur hi mipui an nei lo, khawng taka din a tikhan Oh Lord my God! Khati reng ringawt kha tha laiin an peih lo. Field-ah inkhel en turin an kal a, club lian inkhelh ni chu Super Sunday an ti mai sin, chawlh ni tha bik, chawlh ni tha bik tih chu inkhel hmuhnawm awm zan a ni tawp tawh. Kristian chun la ni reng tho va, an sum an thaw a, an taksa chu an hlan phal tawh lo. A chan chu maw? Biakinah chanvo an neih loh chuan thalaite hian engmah an ti peih lo. Kan ram kohhran kan van neih em em na chu har na kha kan kan buaipui kan pawm a maw kan ri luih luih mai a kan huang kan zau a tikhan theih tawp kan chhuah a chuvang chuan kan ram hi kohhran hi a kal mup mup mai a mahse chu taka chu nia tunah chuan nu hrawnin min tlan bo pui ve tan ta tlat mai a harna chu kan dah te ta tlat mai a kan hmusit ta tlat mai a. Davida unauten Davida an hmusit ang khan virvawm nena lo kal kha haw rawh haw rawh indo en turin em em mi lo kal an tih ang khan chu virvawm chu kan dah teh ta a, mahse Lalpan chu bak hmanrua hi a lo nei hauh lo mai kan ramah chuan chu bak min pek a lo tum lo tlat mai. Hemi administration leh a tih puithu lam kha kan sawisel a ni hauh lo a, a awmzia chu maw Rebekin phir a pai a, pakhat chu Esau a nia, a ze chak chi a nia. Ni but but mai, ram vak mi chak vak em em mai hi nia. Pakhat erawh chu ze zawi deuh hi ni ve thung a. Mini chuah chu chu a pai kawp a, helai pai kawp hi pawimawh lutuk a maw? Revival lam chi leh a ti khep khawp chi Esau-a leh Jakob-a chhul khatah hian kan pai kawp thiam tur a nia. Administration lam hnawl si lovin Harhna pawm siin Honautu chung zawng zawng chu tunah hian kan buaipui leh Hebrai mi nau awm thiam hi kan mamawh leh tawh a ni. Tichuan kan ram Kohhran hi a lo kal zel ang a, a lo thang ang a, kan ramah pawh sual kan tih tam tak hi Kohhran a kal dik chuan harhna nena kan kalpui thiam chuan hnam ang hian Pathian kan chawimawi ang a, Lalpan amah chawimawitu hnam chu khawvelah hian a tar chhuak mai dawn a ni. Hebrai mi nau awm thiam, Thlarau Thianghlim thu ro nun nen lo leng leh rawh kan ngai che, rawn ti har leh rawh mipui chau te, mual liam lovin lo kir leh rawh. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.